Ani kei chuan Roluahpuia puala inkhawmna hnuhnung i hmang ang u. Ni hnuhnungah chuan mithite chu kaihthawhin an awm ang a, mi zawng zawng Krista rorelna thut phah hmaah an lang ang a, he dam chhunga an thil tih that leh that loh ang zela rel sak in an awm ang. Ringlo te leh misual te chuan thiam loh changin an sual hremna an tuar ang. Krista ringa a thu zawmtute erawh chu a lang changa a lang changa thiam chantirin an awm ang a, ropuina a lawm luhin an awm ang. Engkim ti thei Pa Pathian chuan he kan unau Roluahpuia thlarau hi lak a lo rem ti a. Chuvangin kan Lalpa Isua Krista zara chatuan nuna chang tura thawh lehna beisei chu nghing lo tawpa chelh tlatin a taksa hi lei chhungah kan dah dawn ta a. Lei chu leiah vaivut chu vaivutah kan dah dawn ta a ni. Kan awmna leiin hi thiat mah sela vana in kut a sak lo. Chatuan awm tur Lalpa hnen ata in nghet chu kan nei tih kan hria kan hre si a. In van atangin aw ka hria a, tun hnuah chuan mithi Lalpa thi te chuan eng a thawl ang a, an thawhrimna te chuan te chu an chawlhsan tawh ang a, a thil te chuan a rawn zui ve dawn si a, Thlarau in a ti. An rilṭam leh tawh lo vang a, an tui hal leh tawh hek lo vang a. Nin a em hek lo vang a, lum reng reng pawhin a ti hrehawm hek lo vang. Beram no lal thut phah a laia awm chu an veng tu a nia nga, nunna tuikhurah te hruai anga Pathianin an mil ta, mittui zawng zawng a hru fai tawh ang, i tawngtai ang u. Engkima kan engkim, Lalpa kan Pathian. Lalte lal hotute hotu, nangmah remruatna leh rorelna fel tak te chu mihring chungah a thleng thin a, pian ni a awm a, thih ni a awm. Lalpa kan thih hian kan tawp lo, thi mahsela nung reng nangmah ringtute chu i sawi avangin vawiinah pawh hian kan rawngbawlpui roluahpuia chu leiah kan lo dah ta. Nangmah ringtute tana malsawmna kan la beisei tur chung lama i remruatna fel tak kan chan theih theihna turin nangmah innghat turin tuna a thlah liamtu zawng zawng te pawh min buatsaih thar la. A lusun chhungkua te kan tawngtai sak a, a u leh nau chhungkua leh helai hmuna suntu zawng zawng te thlaravin min pawl zui la kan hnenah thu sawi zel ang che. Min chhandamtu kan Lal Isua hmingin kan dil e. Amen.